ole amasa in ka thon thu chiar longai thatu te chibai ka book chewa ka channel hi la subscribe lo in omani chuan khongai takin min lo subscribe sakve turin ka ngen book chewani man la hian benatia lalram hausa le ral muang ema chuan lalfing le themthiam nanga tak chuan jo arela anupui chuan aboral san ma awangin ama chau chuan afanu te pathum chu a engkolani lalfanu te pathum chinga chuan anopang berti nai chu amel thabera afel em bokani chu wangin lal chuan ti nai chu amanga ema alai zon te pathni le lal inamidang omve te po chuan lalfanu ti nai chu an ngai na hle ani ti nai chuan rangka chakngu na neya anuta aro chunani awangin ti nai chuan angun chu angai na in aro hle ani chu wangin englai po in arangka chakngun chu abun reng chin ani ni kha chu lal in hnung lama an huana chuan ti nai chu hlim takin aleng kwal vela an huan chunga chuan dil moi tak mai hi a oma dil chunga thutna tur an siama chuan ti nai chu a thua tuya chuan pangparte athlaka ahlim hle ani ti nai chuan tuifim taka chuan a hmel chu azuk mutheya tui chunga ahlim thla lo lang chu munom ti takin a thli reng mai ani chutia akun reng lai chuan thokli khata tuya chuan angun chu a thlau palta ani ti nai chuan poya ati hle a engtin nge kati ta kang le kanungun karo chun ani awangin katan ahlu em sia enga tinge kamol em mai le tuya khan kalawin enrei ma ani engtin nge tuya changkhwan kalak chwa theita kang o atia alunga awang chuan a chapta top mai ani ami tui chu tuya chuan afar kau kawa lung chetaka acha lai chuan thokle khata tuya chang chuan chinghne lian le mel che em mai chu alo chuaka akuta chuan ti nai ngun chu alo kengwa wa mai ani chinghnia chu dil kama chuan alo kal chuaka angun chu pek tumin ti nai chu awa panta ani ama chanpui tu ni ma se ti nai chuan chinghnia chu a hlau hle a alo inveng ruran mai ani ma se arin lo takin chu chinghnia chu alo chung chuak ta a ti nai hne na chuan chapto su nula ingun chu ka hmuto alom ka pelet le angche ka chian ni idu nge ka be se ani atia ma se ti nai chuan ram samhmel chia le chi bai om tak mai chu avoi khan hmuna ani awangin ala hlau em reng thawa angun chu rang takin ala a atlan cheta dor mai ani ti nai chu atlan pa chuan atong mol mola engtin nge kharam sa kha atong theile ka hlau tak zetani lalpa min puisham te atia a hlau awang chuan cholovin atlan char mai ani tina I atlan chia tak de awang chuan chinghnia chu a shil hai hle a enga tinge min hlau em mai le a thian ni ka du mai chau ani si a atia tina in a hlau em mai chu a she thiam lo hle ani tina chu atlan zela aruma chuan atlan luta a achunga thil thlenga wang chuan ala hlau thong em reng thawani tina chu adar thlang ma chuan thu in ama chuan achong le tamol mola khatiang thilmak tak kha kalamungai lo reng kha chinghne mel che tak kha achong the ba kha kachiani te ala tum le tanghala amak le mai atia atiboli angti a hlau awangin angun chu a phela a injena do kan chunga chuan ada thata ani angun mu le lewang chuan ti nai chu alom hle a angun chu a ena anui varvara kha chinghnia kha a hlau mel viau na in angil nei tak zetani ama wangin kangun po ka mule le ta ani hi atia chuti lai chuan lal chuan ama moturin afanu pathum te chu akawa
apa mutura man mo taka akal nu chuan tinai chuan achunga thil thleng te kha a she zui to chuang lawani lal chuan afanu te hne na chuan ka fanu te u tuna chuan kalo upa ve ta hle a kadam la nge hian in pathum hian chung kwa din cheu ula ka du ani chu wangin in pasal tur mi tha tak ka sia the nan inu in pathum ta na tlereu anu chia cheu mang khan tlangwal te tan in elna ka bua sai don ani lunglu sing hi ka fanu upa ber ai o tu tur ani a lunglu sen hi ka fanu milai tan ani anga diamond hian ka fanu te berti nai ai a o thungang heng thil pathum te hi mun hlo om tak taka ka thuk rudona tlangwal fing le tumru tak tak te chawin anjong hu thei don ani azong hu tu te chuan ka fanu te hi nupuya tan an nei don chawani ti in asoita ani lalfanu pathum te chuan ole kapa idu ang chuan ni ro che an te ta ani jeilo te a chuan lal thu chua chu adar ngal thuaya tlangwal tam tak chuan van ne na an chan be sein in elna atel turin an lokala an zinga chuan chinghne po kha alo tel ve ani lal chuan tlangwal te hne na chuan in thil zon tur chu mun hla om tak taka hlir ka thukru ani tuna hian in elna chu chen tor ule atia chu vele chuan tlangwal rual te chu phur takin an kaldar ta thuaya lunglu zong hu thei tu chu ni nge an tum chewani ti chuan an lalram chunga mun hlo om apianga chuan lunglu chu an zong ta a lalfanu te pasal ni nge tumin an thei top an chhuat lang chewani an zinga mi tlangwal huai sen tak pakhat chuan thaler mun role she om taka chuan lunglu sing chi chu azong muta a tlangwal huai sen tak dang pakhat po in tlangsak tak chi pa chuan lunglu sen chi chu amu ve ta bokani chung tlangwal pani te chunga chuan lal chu alung oi hle a alo intiam to angin afanu upa ber le amilai te chu ane tirta ani ama ero chu tinai ai o tu diamond chu tu man an la jong mu ve lawa chu chuan lal ril ru chu ati boy hle ani ram hnuai pil ril taka chirdu pal tak hnuaya chuan diamond chu thu ruk ani a chulai mun chu a hlawm em awangin tu ma chu an lu chin ngam lawani atopa chuan an zinga huai sen filor tak mai chinghne chuan chirdup hnuaya mi diamond chu azong muta ani ti chuan diamond chu ala a phur takin lalin lampanin akal ta ngalani lal in awathlen chuan athil mu chu lal chu a entira chu thil chu tinai diamond nge kha ani ti lal chuan alo she thei ngalani chinghne chuan lal hne na chuan lal ber kawan ni em awangin diamond hi ka jong hu thei hlau mai ithu tiam kha ti hlo tlingin lalfanu ti nai hi minne tir nge ka be se ani ti in asoita ani athil mu le sia chuan lal chu a chong em ema aril ru a shi om hle ani lal chuan chinghne hne na chuan ti nai ta na ka diamond thu ru kha chinghne ber kherin azong muang ti kaloring phamia alawani ka fanu te jinga a hmeltha ber ani le ngala chinghne ne tir ngot mai chu ka she hle mai anun ka ti chia sak vekang ti ka hlau em ani ma se kalal rampum puisia ta thu kalau tiam to sia ka thu tiam chu ka bo che thei lawani atia atopa chuan she tak chungin afanu hmeltha ber ti nai le chinghne te in ne chu arem ti ta ani lalfanu ti na in chinghne pasala ani tur thu chu rampuma athang chuak thuaya asia piang chuan mak anti em ema chu thu chu mitin ti ti ber anita a muntina chuan an soi luai luai mai ani apa hne na changa asia ma in lalfanu ti nai po in chu thu thang chu alo she ve ta a chinghne pasala ne ngot mai chu ti nai chuan a she in amang ang hle a ma se du thlan tur ane si lawani ma se alunga em awang chuan apa hne na kalin
chinghne pasala nei adu lo thu chu ashila ti dan dang ngai to asham turin apa chu angen ta ani lal chuan afanuril ru tur chu ashithiamin akhonga ema ma se athutiam to chu ahlen lo ngam si lavani ti chuan lal chuan ti nai hne na chuan ka fanu min ngai dam sha mangche kalaram pum puisiata thu kalau tiam to si a ka thu tiam chu bo chiat ka she emani itana diamond ka thu ru kha chinghne in amu angti karing phalovani poe ka ti tak zetani ka fanu ma se chinghne chu ine mai angayani ti in ashilta ani athusia chuan ti nai chu achong na hle a ma se engma chu ti danglam thei ani si lavani lung chetakin lal ina tang chuan atlan chuaka ajil ru ana in alunga emani chinghne pasala ane idona wang chuan ama lo mutu te chuan an lo nui zat le zel box chi a ti nai chuan shiom ati in hoi ngai na po ashe talavani ti nai chuan aril ru in mi te hian min khonga ya hne in min la nui zat jok le ngala khovela hian mi van duai ber kanita ani hi ati a alungai hle ani alai zon te in ne na anlum lai chuan ti nai chuan lal ina tanga tlambo mai chu atum ta ani ti chuan lal ina tang chuan akal chuak ta a ram hnuai pil ril taka chuan a chena tur in chu athiam tokin asa a chulai hmuna chuan bi ruk atum ta ani aril tam chang te chuan ram hnuaya thei te chu a e mai china luya tui te chu a inbox thina ni ti nai chuan ama a in engkol le mani a khosak chu ajir ve tano no a adam kho chwa theinan ti tur chu la piang chu ati ve ta zelani ma se tu ma kom hlim tur le alungai na te shil tur ane lawa wangin ti nai chu akhwa a harin alungai chin hle ani ni kha chu tui joy tura akal lai chuan lui kawa lunga chuan ti nai chu a in chui pala anwaya lui thuk taka chuan atlata ani tui phone la chu anasa ema tui che na thiam lo wangin ti nai chu amang angin atal boy na sa hle a thei to pin dam khu chwa tumin a beve a ma se tui chu a khau ema wangin ti nai chu alen zela a chaw to hle ani livir lampanin tui chuan ti nai chu alen zela apil lek lek tu ani chuti lai tak chuan chinghne mel che tak mai kha alo thleng hlau maya ti nai tui tla mu chuan rang takin tuya chuan ajuang lut ta ani chinghne chuan ti nai chu a chan chuak ta a avoi ni nan ti nai chu a chan pui le ta ani chinghne in lui kama a shwai chwa to nu po chuan ti nai chuan ngai alo o theilawa lalfanu ani awangin thil shi oma alama chon ngai mi alawa chu wangin a chawin a hlau thong ani chinghne chu ti nai bula chuan a thua icha lalfanu ti in ti nai chu azota ti nai chuan kangun min mu sak tu kha nangma hi ini ti in alo zot ve thunga chinghne chuan o ni ke ma nge kani alo ti a ti nai chu chinghne chunga chuan alom ta hle a hlau na po chu are ta ani ram hnuaya chuan mei an chema chinghne nen chuan an ai dun ta ani ti nai chuan chinghne ne na chuan kalom tak zetani ama a kanin mu khan ka hlau chi awang khan ka tlan cheta da ya ka thil ti wang khan poi ka ti hle mai tuna chuan ichian ni ka du to voi tam tak ka tlan chia san chung che hian enga tinge min la champui du chewa ti in asoita ani chinghne chuan ilano pang ema thil ila she thiam lo mai ani hi ipa le ilai zon te hian an lam mangai reng che a ima a hian limna tam takin alo muak don che ani chu wangin idam hi angai ani atia ti nai chuan nilo ishe swalani khovela hian ke aya wandua hi tu ma anom lowang alotia chinghne chuan idu apia min shilro kalongai thla ange
atia ti chuan ti nai chuan a chan chin lung chia thlak tak chu chinghne chu a hril tan ta ani naupang te ani laya anu in aboral sandan te ala mu ngai mi alo chinghne chu pasala nei tir an tum thu te chu a hril ta a alungai na te soina tur ani ta ka wang chuan ti nai chu alom hle a chinghne the na chuan ka thu soi min ngai thlak saka wang hian kalom tak zet ani tu na chuan kalungai na po azia ta sote ti in a hril ta ani chinghne chuan remiti chuan ichian ni tur le I thu soi te ngai thla thin turin ni tin kalokal thin don nia atia ti chuan an pahnih chuan hlim takin anin chibaya thian an lo ni ta ani chumi hnuwa tang chuan chinghne chu ti nai thian thatak alo ni ta a ni tin ti na I hne na chuan kalin an na tho tur te a tho pui thin ani an pahnih chuan anin kom ngei tel tela thil chi sang sang soin an hlim dun thin hle ani ni tin anin mu ta ka chuan ti nai chuan chinghne ngil nei le hlim thei tak mai chu angai na in a hmangai ta em maya ma se adu na chu atilang du lawani chinghne a hmangai ta tlat mai chu ti nai chuan za thlak athi in ajil ru abuai hle ani ni kha chu ni dang ang bokin anin mu chin na hmuna chuan a thian chinghne lokal hun chu ngakin ti nai chu lungpui chunga chuan a thu a ma se re tak anga hnu po in chinghne chu alo thleng thei tlat lo mai ani ni danga atlai ngai mi alo wangin ti nai chu angai thalo ta hle a thil om zia shifya turin a thian du tak chinghne chen na luikam lampan chuan akalta ani ti nai chuan luikam chu awa thleng ta a chinghne chu chauhmel takin alo mu chu awa muta ani chinghne chu alo dam lo na sa hle a hmel te chu adang vek maya a thopo azoi hle bokani chinghne chuan ti nai hne na chuan Lalfanu ka thi chep tu ani chinghne te chu an nun a toi hle a keipo ka hun a thleng ve don ta ani hi ibula hun ka man tak ti kha kadam chu nga ka hlim lai berani ti in ashila chu thu chu asha chuan ti nai chu alungai hle a chinghne hne na chuan lungai mi a chu o nangma ti dam tur hian mi tu emo ka zong do na lom I thi hi ka phal mi alawani atia chinghne chuan iril ru ti shom chu ti na hun tam ka nei to lo ti ka sia a chu wangin chungthil chu iti angai lawani ka kalma hian ka hmangai chi ani ti hi shil che ka du ani ti in ti nai chu a shil ta ani ti nai chuan keipo in ka hmangai che chin ma se chinghne in chi a ka in thiam theilawa ma se ka hmangai tlat chi chi ani aza thla ka ti em awangin shil che po ka tum ngai lawa ma se ka ngai tu areng thin chi ani ti in chinghne chu a shil ve ta ani chinghne chuan ti nai hne na chuan ka thi ma in chu thu ka sia chu ka walom te lul em kalom lu to kania ti na mangtha le atia chinghne chu athita ani ti nai chu alunga ema lung che takin chinghne bianga chuan a fopa a chapta zoi zoi mai ani chu vele chuan thilmak tak mai alo thleng ta a chinghne chu a bo da ya ti nai ma a chuan tlangwal mel tha em chu alo ding reng mai ani chu tlangwal chuan ti nai hne na chuan ka hmangai ti na brandon akania in lalram chen om lalfapa kani e doi thiam pitarin an chia min lo a chinghne hmel che taka hian min chan tir ta ani hun tlem te chau kani to hnu a doi thiam pitar an chia tang chuan nang hian min chhuah zalen ta ani hi tina min nei du angem atita ani chu thu chu asia chuan tinai chu a hlim hle a brandon a hne na chuan o du e brandon ma se chinghne dang hne na nupuya min nei tir kapa in alo tiam to ani ti in lungai takin asuya chu vele chuan brandon a chuan ti nai diamond kha ala chuaka ti nai chu a entir ta ani ti nai chuan mak athi in alom hle a
Brandon na hne chuan kadai mon zong mutu kha nangma hi initak takami ti in makti hmel takin azota. Brandon na chuan o ni e tina tuna chuan ipa hne na kal tu ang miang atia. Brandon na chuan tina I hlal ina changa atlan bolai khan alo zui ru a alo veng kim zel ani ti chu tina chuan asithiam ta ani chu thu chu asian nu phe chuan tina chu ahlim zwal ta em mai ani ti chuan an pani chuan lal ina chuan an kir le ta a lal hne na chuan an chunga thil thleng zong zong chu an shil ta ani amak pa tur chunga chuan lal chu alung oi hle a afanu ti nai le lalfapa Brandon na te in ne na chu ropui takin abua sa hmeltha chuk chuk mai ani mi zong zong te chuan lalfanu te in ne na chu an ngai venin an lompui hle ani anin ne na an lum zo nu chuan Brandon na te lal rama chuan an hodun ta a apa alo boral to awangin Brandon na chu lal anita a an nu pa chuan an lal ram chu hne takin an enkol dun ta ani an ram chu aro puin aral muang ema mi puite chuan an lal te nu pa chu an ngai na in an za em bokani ti chuan lal pa Brandon ale lal nu ti nai te chu an dam chungin hlim takin an dun ta zel ani